tumpang challe Hrangbela bungsam ni pangana mualka khonau pangtele pawh tele pathloi ho te chu an lampan chuan an ronin zar chho tamap mapa mualka kholal chuan saingho sei pui pui pali lai an khonau pangten an ron zon thlai le lai chu mengphok takin amual kil tenen alu ka sang para an lo thlir ka ho mai zanri an ei boilai chuan poiliana alo inrin lok ang ngeiin tlangau pa mel po alo langngal zata tlangau pa chu koli chuan lo chhon thuain kan tlangau pa te tla chule samhui merim hi chuan a kote che ani hile hantia annui ta haka tlangau pa chuan mel kho to chung chuan onang te reu chu ka vel nang che chuan le hantia heta me hi chuan tu te ma chu in sum zo anum to lo an handui zo vela chuan tlangau pa bok chuan palian in pa faza chu lal ina chuang kai turin kan lal chuan a ko cheu ani zanri ei kam vela hian ron kai sila ati ani e tupoi ma soipui tur cheu anga ani mel hle mai hantia poilena chuan ani mo kan lo chuang kai za ange konge anni unaw hi zong in thurwal tok te annia kan ei kham chu ani der hi mo irwalin kan ron kai ange hantia anin zui chuak ngal thuai chu ani tamaya lal in an hanlu chuan valupa kolbe ma chuan akhai kha ifa te khoilama anom chuni mo alo ti hluta Pasalṭha poilena chuan nunglama an unaw zain an ronin thurwal ani khamo an ron langhar to lo tura ka ngai ni a hantia lal ina ludil thom aron ringal zata an lalin alo chon chuan poilena fapa te paruk chu an ronin zuilu takhap khapa Hrangbela te unaw zain thutna an hanrem felnu chuan lal chuan chungpa faza te le an valu pa te chu han mel kol dan dana khaile kan tlangwal te thindam meu to lo hi kan ti dam theina turin engti malak chinge ni don le hantia Pasalṭha poilena an mel ta thup sia chuan Pasalṭha poilena chuan avai bel han paktal tala ani kan en thlatu te chu an ron hong to emle hantia lal chuan hong to e kul an nei thalea ma se chu ti chung chuan rala chuan mi panga ngutlu atan to ani ome rol rala chet la tur khan katir top kha ania chu chu kan ti mak mo ni in ka hriat ta khamo hantia Pasalṭha poilena chu an nui suka valupa kolbe ma chuan kan tlangwal te hian an chumi atana kan chet kham thei tur om a om reng ema chu an ti vele a lalpo chuan ni e kan tlangwal te lungdam na tura malak chu fu berin ke chuan kalo hri ani enge in ngai vedan ni tlang ta chule an ti le bawa Pasalṭha poilena chuan ani ni in ni thoi ila atha ange chak tur lam lam an chak anga chaklo tur lam lam chu an chaklo mai aniang chu chu mi pa te konga filim na kong om chun chu ani e ati top tamaka lal chuan tlangau pa chu han mel rula thlertina han autala tlangwal ten lal tual ron moi ro se hantia tlangau pa po chuan lal in chu achu santa ani mualka khotlangwal lal tuala pungkhom te chuan thom an nei lian hlea tlangwal te thinrim na in uprei to chuan thom neina amoi po an ni reng ani tlangau pa chuan tlangwal lo pungkhom te chu an hui Ṭhen phoka ading lama mi te chu ral rama chuak tur an ni anga aveilama mi te chu khamun ngak tur an ni e tlangwal ten lunglova lalo ula ral rama kala ral chem hum hre lo mi te in ni la tu te po in kan hria e mi doi zep tu ma in om lo ti kan chian tlat ani kan tho kan ti chin ain ang vekani ti po hi pom tlang ang u hantia tlangwal dang te po chuan hre thiam tlang takin lu an lo bu sap sapa upamin chuan naktuk jing malama chok turin lobin bot sai ang cheu kal tur te zan in lama chuan mingrei lo hra mang cheu ti in tlangwal te chu atrin ta atu kho en felma chuan lungchuan khopan tur te chu Pasalṭha khol rang ate Hrangbela pate tele afapa ho tenen chuan mi somruk don an ni in lungchuan khopan chuan an chuak ta dul maya tun an din huna me hi chuan an thinrim ain khol khom hnem to boka an hmelma te tan chuan torhlel om top an tling nge yang le
Hrangbela po chuan lung chuan khoron ti dan chuan wang le chan engma lova chet an ron tho ngot chu a thil rin lo ania tuna hi chuan angai tuna po ain sual na sakher mai anni hian an bo sual mai jok angem le ti te thleng chuan angai tuna a man mol chu angain a hria anung chia kal ral ko e chuan an sunglama khoi sanghar bu alo han su thla chu lo ni in khoi sangharin akiang vela omte aron juk ta sap sapa chuan patling ke kani in ti te po an ei ta that mai Hrangbela ero in engama angai lo mai chu mak an titlang hlea chung khoi sanghar tela chuan an bo ang hat hloma Hrangbela ero akal ngain akal ngel maya nung lampo a hoi ei lo hrim mai chu makti lo rola ani lo reng ani lungchuan kho atanga hla to lo taka chuan ri hmun an suala valupa kol be ma chuan khaile kan en thlatu te beturin tlangwal pani kalta wang ula kan en thlatu ten lungchuan luna ol sam tur an lo renge in karing ani a hantia tlangwal pani te po an hmalama chuan an kaltanal nala Hrangbela chuan a thalkengin an riana hnai ram vel chu chik deuh zoka chian adu awangin awak chuak ta a chuti awa tho lai chuan lungchuan ko hnai to taka a ti reng ain hrelo amol zo chokha molte takte alo nia kurteram lam nia angai a perkai ta chuan hnu ma luilo tak mitam takkal na hnu ma te chu a mutatlat mai engtia helaya mi som chung lam hnu ma lo tamai nge ani ti te chu angai tu zuita no nawa chung hnu ma te chuan kho atangin ramlam an pan miu awang chuan thilpoi mo lo jong anni hi an kal chuak tup lawang le ti te chu angai tu na ani khoilai nge ka tak reng chule ti te chu hanin bi chiang le a chung chuan a chak mol te takte chu han chuang chuak ta a chuta thil mo chuan rang takin pikara alu ti rang ta hlea lung chuan kho chim chong khan bul loka alo chuang kai hlol mai chu mak ati ta hial mai venbu po amu thei to a chural venbu ka ero tlangwal pathum bak an lo thu lo thunga Hrangbela chuan venbuk chaklok mautuk thum vela a chuak hlolani ti te chu a chiang zuile chata he a chuan chu na lam la kho te chuan aral muang an ti ta nge ni ral veng te po an lawin thla da tlang hle mai Hrangbela chuan chim chong threta kal han siam le a ilai ero kham alo tho voi maya tlema alo kal liam man thel chu alo ni reng mai Hrangbela chuan chik zoka kham sang bi atum chuan kham kowa tlangwal pathum inzui thlate chu amuta hlol maya an khomi te an ni lo ti chu a chiang ngal hle chung tlangwal te an liam nu chuan chak takin an lu thlak na khan chu apan ve ta zata phim khur le thom nei ho lo chuan kham khana chuan a chuk thlata thuaya chu kham khan chu mitam takin an zo thin ani ti chu an nu ma phut dep dup dana chuan a hre thiam ta thuaya man ho ho lovin malam pan zatin amit le beng po achingun ta hlea chuti lo fing zet akal nu chuan hmalama chuan nau pangtong thom te mei chenui thom te an hrele a chuta ading chota lungchuan khuwa te hian mipui te tomna hmun an lo nei rang alo ni mo chuti ani chuan kan hnung lama tanga min beitu tur po anin ro man nge yang le he thil hian ani mo ka tinuam lo thei rang chu lo ni ati ru ta neu neva Hrangbela chuan an chezia mu chian ve atan a thale zul don nge ya ngaiin a hnai ta hreta chunglam a han thlira kuala athim har to don lo ti po a chian to wang chuan engkim omdan chu a hrethiam to ni muam da thum om vel zet chungin a han hnai le ta hreta chuan lungchuan mipui te ni nge ya a hriat te chu a mu theita a chung mipui te chu an buai tlang kher mai rong bol pol le tul dang ti renga boy pol te chu an lo phili na sa hlea Hrangbela chuan naizo ka entumin a han hnai le hreta puk pakhat achung lam eng ut chu a han ve nai hreta chu puk chunga chuan an lal chung kwate le an upa te ni om tak chu an lo thubial tuau hloma alai chuan palian tor takhi aron ding chuak ta hlol maya chulal kor ha chuan ring takhian mol ka lalu hi kama kan tlangwal ten an ron thlen tur ani tuna mol ka kholama an liam to in ti mo kha tin khua hlat lo na mol ka khotlangwal te kha an ronin kul to in ti mo kha chiang takin lo en thlazel to ukhai ka Pasalṭhate an che chu huna jong mol ka khua chu ka chia khua ani kum khua to turani hantia
Hrangbela chu han nui saka tuna zong an khawtlang valte din hun alo hle ani ti ero chu achiang takher mai Hrangbela chun thei top chu a chu nga thian ten nun lo oma mek chu chan him ngei an ngai ti chu a thiam rang leya rang takin muithla angmaya kham khan lama tlan vat chu arwal ta a zanri ei hun vel oma chuan a thian tenen an ri buk thlendon hnaia chuan akai chhota a helai han kai lai ero chuan lo anai ni ti chu a hriat na lama chuan aron lu ta zoka Hrangbela hian hnung lama thom lo hnai ve hret zel chu aman ta chata aralu lak chemle athir zum chu a han phoi chuak thoya rang taka che chuak thei tura in siam rem thuain thom lo hnai zelin azon aron thlen chia chuan sang zeta han zuang chuak zoka abul maya tlangwal ron kun pheidan dan pathum te ma chuan ain lan ta phut mai chung tlangwal pathum te chuan an mu tum ho lo an mu ta ka wang chuan an ding mar ta ota chu ero kum khu atana an din marle to ngai lo na tur ni khua aron her chu na chu ani Hrangbela ralu lak chem chu a phezok zoka chung tlangwal pathum te lu chu a lir ngal ta top hi ani bermai Hrangbela chun an khua beitur an kholama chun an kal ti a hriat awang chuan chet muan hun ani to lo tila a hria buklam chu a pan ngal moka midang ten an lo mu chuan Hrangbela hmela le chezia an ngai thata lo chu an ron bial hnai tiawa Hrangbela chuan Pasalṭha khol hrang hena chuan ka u kan kholama tlangwal som hroin kaltala inhnung lama ron hup cheu an tum dona inhnung lampo veng rengang cheu kan kholam beitu turte hi an tam zokin karinga kan khomal danchi an ni don lo chuan rengtlang tlangwal te pun turin kanau te pahni kan tir mai aniang chu a hantia apate fapa khol ranga chuan ani le taite le tlan thuai ta che kan che chuak ve ngal ange khua kan hal anga ramlama kan tolliam ngal bokang chu an khu an ron hnai kimnia kan hriat nuwa chuan kan hup thut anga chu kan che dan tur tha ka ngai hantia Hrangbela le tlangwal som don te chuan an kholam an pan ta thoya chak takin anni hi mong vom batlan takin an tlan dor ani bermai mual ka kholama chuan chongi point ama jana mumang maktak anei wangin arilu reng anom thei to lo amang wanga anom lo na chu mi pama soilan chila ani lova anun ramla angui rui thei hial mai chutia chongi nun khongui lutuk chu apa chuan alo mu mai lo leya ka fanu engthil nge ni eng hel tak chu ni inun kho angui em mai hi ka thiam lo top mai ka ti hantia heti azo tak phunga chuan chongi po chuan ka pa min zo ta ka chuan ti in amumang zong te chu a hril fai ta veka apa po chuan akhabe dom mevin angai tuana aseng ta hial mai afanu thu sei chu ngai tha mai chila ni in hrilova an rol thar rang mingale loi thanga te chu mual ka kholama kaltur chuan atir taroya chung tlangwal pahni ten mual ka kho an thlen vele lal hna thu an han thlen thuaya Pasalṭha poilian a point ngai ngam lo nan lian tak anei wangin tlangwal te chu thu apeta thuaya khodai mun kil khor le mun birulai te chu an dap chuak ta veka ralveng uluk turin anin hril ta boka an tlangwal te chu an kho fangkol reng turin thu an peta boka chumi zan kho endona ero chuan chualam khana chuan silai apuk ta dura chu vele tlangwal te chuan an ral thuam chu in venbuk lam an pan ta thuaya ral veng zinga pakhat chu hliam pui turin alo let reng an hmu ani rengtlang tlangwal ten in ring lok tura thu an cha chu an tlai teu zia an hre chuak le ta chau chu ani bera poitur apoi zota ani bermai vengmong lam in panga ngot chu aron kang senta zuaya poilena chu aron au thata mi som borin indang akan kailo nan bangle in sungte chu hantlo thlathoi thoi to khai tlangwal somthumin lal in hol betlat ula lal mola ron thleng apiang lo dim lek suang cheu hei hi in che dan tur atana karal pui phiar ani e midang zongin ral nornat lam apiang kan norna ve ngal tur ani e kan dang ne don lo nia alan chuan lal mola tlangwal te nena tran kho khom angai ti hrein lal mola ma tlan khom tur ani ang khonge mual ka khotan o an ti talo lova lungchuan Pasalṭha chongbur chuan khai
keima kholkai Pasalṭha chong bura kani ngai lungchuan mi sang tun ka ma dangai love tumo kalam thua mariak aron titalung lung mai poilian chuan olian cher chuai mai chuan chongbur mi dorom pa nang le bok mo tuntum jong kanun to ho lovang che ke khum ngo khan kalo nun che kha kati fu lo ber ani chiang mai e tuntum atan hi chuan ke ma nge hian mi thi te khua katir khopang che aron tilet ve taleng leng maya chu o kher kher zongin mipui phili mup mup kara po mipui thom alia khu ne leya mol ka tlangwal te le lungchuan tlangwal te anin thingtuk ta chot chot mai thom point a orol chu alia theilo ani ber mai e a o an hreta hi chu lungchuan tlangwal ten an hriat an lo bei sei lo lam ani tatlat maya poilian chuan lungchuan tlangwal te chu aron hruiwan kai fik mia tamaya chu zet jong til tam jok lungchuan tlangwal te chuan an lo rin lo le be sei lo lama ani le tatlat maya heti hian huptu te lam chu tun din huna an tal boi ta jok tlat mai Pasalṭha poiliana lai khama chalbo ka te in thlop zai maya tan an han la tak tak do zo reng an om talova ani Pasalṭha poiliana hian chung an khorn huptum tu te hi avai hian avai ko ta duak mai lungchuan Pasalṭha le valupa te Pasalṭha chon nem dal tu ani tatlat maya chutireng zongin chung Pasalṭha pathum te kai hruai tlangwal te chuan ma an son thei tak silova chuan dailama an tol chu ani ta dera chutia lungchuan tlangwal ten nunglama tol an tum mek lai chuan Hrangbela ofiak thak mai chuan khale keima Pasalṭha zatin kola thal rimnam kalo thlenge mual ka tlangwal in thla da reng su aron titali li mai ani chuming hrepa chinto photte chuan zatin kola chu an threchiang hleya Hrangbela le a thian te tlem te chau chuan an hnunglama tang chuan an ron nor le ta phut maya heta me hi chuan lungchuan tlangwal te chu an tal boya cha chu ani le ta dera Hrangbela ma chuan chet lam han reng tu ma an omlo mol ka tlangwal Pasalṭha ro pui tak tak ten an lo hruai khau to te chuan Hrangbela te pa faza hnunga chuan an theina chu an ron lan tir zui le ta zat maya an vai hian anni hi an lam leu zek mai ni hian a hriat thei hial mai Hrangbela chuan an hruai tu te chu azong zek tamaya ma se amu mai talo chu mak ati tran hle mai lungchuan tlangwal te hi mi ver ther tak kai hruai an ni phot mai tila apom dan ani towa lungchuan tlangwal ten an hnunglam le an malam an venna lam atang chuan ral chem in khakri bol thom te mi pafa in ma ni pa te hming an chal thom nen ari khian an rita nuai maya lungchuan tlangwal te chuan poi rimnam tlangwal te chu an khan lo tial thunga anin beirei ta hle maya reilewa phe chuan ne tu chanchang om thei talo chuan anin norta a Hrangbela ma zona chuan dingam ero tuma an om to lo chu ani bera Hrangbela tan ero an hruai tu te ver ther chu atur lo zon kolna hun tra ain hong le ta Hrangbela chuan an ho tu te chuan lalmol lam nor tu te an zomani ti chu a ria in kang sen phut mai noi chuan lalmol lam chu a panding ta thuaya Pasalṭha poiliana point afapa lalmol lama aliam tur chu alo humana nang meu hi zong hual tu che hian athuam fam kim che ani ati ta sapa Hrangbela chuan lalmol a chuan lalmol a chuan patling in sual an lo zinuai to mai a han muwa emi trum meu hi chuan helaya che te hi an chera phlak lo theilo nen anir sok thei hial mai chaktakin chu in samboi na hun lam chu apan ta thuaya lungchuan Pasalṭha chong bura chu amalman ta faka chu Pasalṭha po chuan alam aron pan ta thuta a handak chuak chuan apia mai indung chena mi pafa dik tak ti riat ngoi amarun ma chon teu tu chu amel deu runa chu ta ring lo mai chuan poya le kiang to chu ti lo jong ilu kha katan khopang le a hantiram muka Hrangbela ero chuan hantumla I thengut ema chu alo ti san ta thena lungchuan Pasalṭha chong burapo thin rimin a khurta zoi thei hial mai kha keima chong bura sale rala kaduai ngai love mi pafa ral chem choi ve chuan atopna isiamang ole ati ta thota Hrangbela chuan rang takin chu Pasalṭha chem lo leu chuak zok chu alo khak per tanal maya akut veilama athir zum chuan chong bura chu aron vaipa ta zok mai boka hian chong burarin lo thil a thlen tir chiang kher mai
a om bor ka ngal shrok chuan chu poitlang wal chu minamai lo ani zia a hriat chian tira phim khur le zola tan hun a siam tar pa chuan a thin rim mit meng sen room chuan Hrangbela chu a han mel khuya nopang chong bur thi sen chu meu ta chuan ngai dam i hlo ho lawang le a han ti thum chuka Hrangbela ero chuan rang takin aron zuan le ngal zoka chong bur a han sat ngek mai chu a sa tu kutlak anaboka chong bur lo dan na chem chu abung tamok mai chong bur makti chu ameng kok hial maya Hrangbela chuan ngun zokin chete Pasalṭha khati mai kha zongin imong tama ka hlap hrep mayang che han tia chu adew na thu chuan Pasalṭha chong bur thin rim chu atong tang tak her mai Hrangbela chu mel run pa chung chuan naupang le kutlong ngatin o aron ti le ta a Hrangbela chu han nui le saka khai o idu ani photanu ti in achem chu apai thlave ta thuaya Hrangbela chuan ranglutuk takin aron zuan zok tamaya chong bur chu akhabeya tak mai chuan han chum sak takngek maya chong bur po chu apai chon thei hiala khokhat Pasalṭha ve na fam chuan in thin har le nok pa chuan Hrangbela chu aron bo pharta duwa Hrangbela chuan akut veilam loman chat pa chuan leichara chuan abin thum le ta dup maya lungchuan Pasalṭha chuan angam lo ama chon ti chu tuna hi chuan hre chiang takher mai Hrangbela chuan chong bur chu lo thole hun angak ren rona an hoi kwal thuak chuan mual ka tlang walte chu an khan lo hle ani ti amu chuan anui ta haka chuta chong bur chu han thlek le a Pasalṭha idu tok to emle idu khop ilanga lo ero chuan ka sop threp don chenia an ti chang le ta faka chong bur chuan no pangle mai maya ke ai naw ma hian katlom mai ve ngai hlei nem mo thih thleng rokin ole han tia chuti pa chuan Hrangbela chu akut chuan vaifu tum takin aron vai ta fura Hrangbela ero chuan lo person san nal pa chuan remchang alo mel ran mai adu hun rem amu vele chuan chong bur chu alo chum let le tabur maya chu chuan athatop som khoma tan kho chong bur chu ati chaw tak zet to ni Hrangbela chuan chu achau lai tak chu han chu le phata kha o Pasalṭha ke ve thung o ti in akut pani aron phechuak le ta zok zoka hemi tuma aron thok le ta hian atumla chu a thel ta lo hlea chong bur bek chu ari ngal sok soka chong bur po a chaw khat le ani ti a chiang ta hle chu hun chu le phatin Hrangbela kut phechuak le zok chuan chong bur ring ru chu aron thuai ri tarop maya chong bur tlutur chu Hrangbela chuan a chip sama tramin anuk ta hon hona achem chu charin anu hon chong bur ngong chu azai ta bor maya chong bur ruang lu nei to lo chu rap chung chuan heti hian mi hrang vek lu antana an chung nun na an au chu pui thin danin a au tali li mai mol than kol rom thlung lu abinge malchopek zatung lampei azone kol sang than pawh rol katlu ne wang khomol thlung lu karak singe ai salame ranlu ka aye tin aron autali li mai mi rang te konga nek to lomi ani na chuti hian alantira a theina chung nun bik na ani na la tuna hi chuan tu te point an mu ani chu thil lo mu lo thlir thuap tu mual ka mi pui te chuan an lom pui viau rolin lo ra ple tokla an bo lova mual ka lal po thisan kai nge ngoi chungin aral chem humin aron pen chuakani Hrangbela dara chuan aron beng thaka Pasalṭha mi hrang te lam tluanga zong ne tu ne na aw thom chu hei hi ani reng ani he thu nge hi an cham thina chu nun nei thei tu tur chu miril rutluang takmi mi hoi sen nitlat si te chu anni a han ti sapa an komi pui te chu an lo pung khom chu an mel kol le dandana chu ta o a han thian thra ka mual ka tlangwal te u ne na kan chan awangin ne na lom na tan chuan ka sepa katal anga kan ne na lom na ni pa fomin tluta te kan thian te thlai chena hun kan mangal don ani lom zong kan lom ngeye ma se kan lom ero akim lo ani si himo kan thian tluta te ruang kha zon khom ta ula kan phum fel nuwa upa te le walu pa te Pasalṭha te khan ka inchung ron moi te u kan ti tlan angai do ne Pasalṭha Hrangbela hian ron let le na chan thatak anei ngei arin oma
tun alo let le chan mipui te hma nge han soi te se an tia Hrangbela chuan lal lei ka sang lam apan ta thuaya an hun ton zong zong akipakoin belle pai nei lo chuan a sei fai ta veka chumi hnual lung chuan tlangwal te chu an tam zo ka apate le an tlangwal ten an ma chon don thu a han soi le a chuta lal chu a han ena lalpa rem iti chuan tlangwal somli rual nen kapate te chu anni kapate te ho chu puibom turin kathok chuak le ange an tia lal chu akianga chuan aloding lang ve vuta upamin le tlang au pa khan kal turte han thlang chuak zung zung ula liam thuai ro se Hrangbela te lo let le ta hian kal khan toy tak an ron mu chuak nge nge a chulama chuan chuak thuai ro se an tia mol kat langwal poilian an hudom tura che chuak turte po an ron in pe thuaya muang lo chuan lung chuan kholama chuan an chuak ta du la chau sei thei an ni lova an thian tui khur khat an tlan pui te chu an din hun a hlo om thei ti chu tu te po chuan an thri ani an ngai to na la chu atang au to hloma lung chuan kholam chu an pan zar hi ani bermai poilian ate po Hrangbela le anaw tenen an kaliam hnu lokhan lung chuan kholam panin an tol suak vea lung chuan kho chung re dak mai chu Hrangbela khan achan le wang lo hrem hasalo sela jong an boi vi wangle ma se mol ka khotlang wal te chuan chu thu chu an hriat lok vek thil ania eng ola ngai te lo chuan Hrangbela khan a hrilna lam kham kha an pan ta chata poilian chuan phim khur thla tlam chuang lo khan tlangwal pathum khan lung chuan khua kha wa hal te u an ron chu nge kering riwani chu kenin lo sai chil ila atha nge ngopui lama kan tol liam thuai anga lalle ami te tomna po chu kan po mai ome hantia tlangwal pathum te po an chuak ta thuaya Pasalṭha poilian ten kham khan an thlen om vela chuan lungchuan khozona chuan kang aron chuak ta renga lungchuan khuate point Pasalṭha poilian rin angein tlangwal rol khat chu an kholama an tlan lu tira lungchuan khotlangwal te hian an lo chan reng an rin phak lo line kham khan handak ma sa te chu handak ma sa piang te chu lubungin an ron tla le ta nol maya kham noi ngopui lampana tlan tum tela chuan silai mu an dong ngal nol tamaya mol ka tlangwal te chu Pasalṭha poilian chuan atol pui ta a konjal ram lama chuan a her pui thuaya chu an cheje lo bi kheu tu lung chuan mi hrat khokheng chongbur ai na pha pui lai toy chuan a hotenen an lo bi kar mai si sai phai lui pui lampan chuan an tlan khal ta thuaya Pasalṭha poilian po chuan sai phai lui pui a hlat to lo sai dan kham khana an mani ron tu te chu lo chana lo chimi mak mai chu atum dan ania tlangwal te chu lama chuan a her pui vele ta a heta hian a her sual ani te reng nge ni Pasalṭha poilian chuan ma a hruaya anaw tenen kan kham saidan khan an hlat to lo hle ti poilian hian a hri ani anaw te chu han fuile so sawa tuntumatan ero mi hrang chon lian in ral abil sual voi khanna chu an tok don ta ni mai omin alangta saidan khama chuan lungchuan Pasalṭha lai toile anaw te mi somri don te chon silai kausa nen an lo chang tarup mai sia poiliana lungpui chung atanga azuang thlachi chu silai ron puak dotin poiliana dara chon silai mu chuan aron ton tlang ta jok mai he silai mu hian poiliana hi atha po tilmi lovin aron len lop thei hiala atlak na lungkar tang chuan anaw te chu birua tan hun siam turin a auta tura dar suak pui chuan an Pasalṭha chuan hliam atur ani ti a hreta thuaya rang takin lungpui hnoya chuan azuang thlata zoka an Pasalṭha liam tura lungpui pahnih kara lo tang tlat chu azuk nuk chuak thuaya mol ka tlangwal te chuan an Pasalṭha in hliam atura apui turin dar suak puya an laltupa akalme kani ti an hriatin tolson reng an tum to lo dar suak puya po chuan an lampana lungchuan tlangwal pathum lo tlan te chu Pasalṭha poilian silai chuan han kap le topa pakadron tlan tlang aka ve tak lo ero a boinak na turin poilian chuan lungtum kutum tia el ol chuan hlesok khopin alo vom ta chor mai chulai saidan kham khana chuan silai ain lon ona ral ron pomchil tok an omvei rol nen chemin khakri chor thom te mihring na tur chiaw ngoi thom te chuan aron lu khat zota dar suak pui chuan Pasalṭha poilian hliam chu ana mai lo ti a hria chuta adin hlia tlata
Pasalṭha pawh lian a point a hliam awanga thian te ti buai tu ni ero chu atum haulo a hliam chu ama in a thi dan tumin a in pedru so thunga a topa zong thlan saphul ka in adang ping thei ta rama pawh lian a chuan dar suak pui hnen a chuan an thanga kan okta kan khawtlang wal te hi tol suak pui thuai tum te khai a han tia dar suak pui chuan pasalṭha kan tol don love itel lo chuan thi le dam chu ang khat reng ani asin le alo ti mi mai si pasalṭha pawh lian chuan suak pui chulam ani love an tran hun phe sakdan ngai tu tur talin tol ro kalo veng ang cheu khua pawh hei avar don ta e a han tia tuna chuan a o pawh a chaw deuh rui thei hial to a dar suak pui chuan a sir tu ka tanga ron pom chil tum tu te chu a ngai chang zui ta a asilai so sa pahni chu pasalṭha pawh lian chu a han pe a ani le le loin veng tlatang che khonge thi le ruam khata dam le tlang khata o a han tiram ta maka chumi nu asir veilama tang chuan lungchuan tlangwal pathum an ron tlan chuak ta phut maya chu tak chu dar suak puya pasalṭha nun kong zirhne to zet chuan alo khoi noi ta rep maya hemi tuma dar suak puyan anni ho alo nuai ta hi an thom chu patling tan po thom ngai nom tak atling lo top mai ani bere